ruang Dahṭhatna hmun mortuary hi run langin intran zirlai pakhat Rebecca chuan ruang pakhat hi uluk tak chuan alo sawng bol meka a hna thiam tak le zei taka thawwang chuan an hotupa an mentor mit pawh chu atlung hle a an hotupa Raymond chuan a ban reka ser om chu ron hmu in rang tak chuan a kutkor chuan a khu thanga la Rebecca chuan a ruang sawng bol meka thisen la omte chu han siak chuakin Raymond chuan an mithi soisak mek ke zungpui ron chelai chu alo hmuwa ma se a thil hmu chu makti om ang po chuan a om lem lova thisen la om ang te a siak chua zo hnu chuan Rebecca chuan embalming fluid ruang von Dahṭhatna hmang chuan a Jackson le buka ruang a sawng bol zo hnu chuan ruang Dahṭhatna hmuna chuan a vada tha a hetia let pheile lai hian room light chu a ron phe zuk zuk maya chu thil chuan a om chu ti nuam chi lova ma se ngai sak zui du lo chuan a kal tlang le maya ruang a sawng bol na hmun a ti fel hnu chuan man ruate da fel turin basement lama chuan a zuk chuk thla a basement chung chu a lo thim em maya chuti nak lain eng thil moni chela hi awa muzui ma se van nei thlak deuh main thil dang lam ni lovin an hotupa Raymond hi alo ni ya Raymond chuan ama chawa basement chunga alu to lo tur le thil du le mamo nei ni chuan closet chunga mi lazel to tur chuan alo ti ya hetia Rebecca in basement chunga chua san hnu hian Raymond chuan basement chunga eng thil moni tlan kol lai chu han enin ani po chu man mo tak chuan basement atang chuan ron chuakin basement kong khar chu nget tak chuan a khar zui ta ani an office lama chuan Raymond chuan Rebecca chu na thok tura atlin tak tak to thu han hrilin in tur chu han tos pui atuma ma se Rebecca chuan ai in ngai lo thu chu lo hrila tuna chuan ama tel lo poa ruang sawng bol vel chu a thei to thu han hrilin chhun lama ani chuan na a thok thunganga ama Raymond chuan zanlam na a thok thung don ani Rebecca chuan a trulani chuan zanlama po a tho thei tho thu chu alo hrila ma se Raymond chuan zanlama chuan a tho ngai lo tur thu chu alo hrila nasa taka na tho wange ni doni heti lai hian Rebecca lu chu ron na a Raymond chuan kar top chung chu lo ha dam ri tur chuan atia hetia Rebecca chu anu hian Raymond chu basement lama chuan zuklut thlale in ama hriat tham lek chuan a thleng le ta ti chuan a phun deuh supa Rebecca i inarun ho chuan dawhkana chuan a chabi chu da in ruma chuan in thlak tur chuan a luta ma se ron chua le chuan chabi chu dawhkana chuan alo to hau lova chumi mai pia lama a notebooka symbol danglam tak mai lo inziak chu a mu hau lo boka a chabi chu dawhkan danga hian va hmu in weekly support meeting an nei na tur lama chuan man mo tak chuan a kal chuak zui ta ni chulai hmuna omte hne na chuan kum khat chung zet rui hlo tel lova aum to thu te ar satna le boina tam taka paltlang dan te chu a han hrila an support na wang chawa tun hun thleng thei ni dan te chu lom thu hril pa chuan a han soi boka an sponsor tu keli chuan rui hlo hne thei ni wang chuan in chung hle tur chuan alo fui ve boka a thutna lampana a kal phei mek la hian tlar hnung lampanga thu midang lam tak mai pakhat hian a ming chuan ron aw ni hian a hria a meeting an nei zo hnu chuan Rebecca chuan a kar omna lampang chu ron pan phein damdoi ti chak na chu a nei thar le tariong maya drugs dealer pakhat chu a han phone a ma se drugs zuar tu omna hmun awa thlen phei chuan a huaisan na zong zong chu som khomin drugs ti lo tur chuan a in fui thar le a chu hmun chu har sa ti tak chung chuan atlan pel le thei hra mani hetia motora tlan mek lai hian an pu Raymond chuan ron phone in man mo taka ruang Dahṭhatna hmun lama local tur chuan alo ti ya ruang sawng bol tur atam deuh wangin ama pui turin alo som hi alo ni ya reilawa Rebecca po chuan mortuary hmun chu ron thlengin papera chuan ruang te chu uluk taka sawng bol tur an ni thu le halral an ngai tur thu hi alo in ziaka halral ngal tur di boxi sawng bol ngai di boxi chu a hre thiam lo hle maya ma se ti turan tiang chuan
ani po chuan an hna chu a thawk chhun zawm nga la la chu ring taka plein ruang pakhat chu a han buai pui nga la hetia ruang a sawng bol fel hnu hian paper uak te fel turin a pia dawhkan lama chuan a pheisana heti lai hian chu a ruang sawng bol mek chu a rawn che a chu mithi pa lu chu rawn che in a mit chu rawn menga dawhkana paper a hian eng symbol emawni hi ama hian a rawn awm ringot mai boka chupa data system lama anda fel hnu chuan chupa ruang chu haralna lama chuan anda zui le ta ni heti ruanga da fel hnu hian pon lampang ava hoi chuan a motor alawin hongani ti chu hawa hmuwa man mo tak chuan pona chuan va chuakin a motor kongkar chu ava khara in chung lama aron lu le hnu chuan man ruate la khom le turin closet omna lama chuan ava kal phaya heti la hian alu chu ron hein phun thom ni om tak tak hi abul le che vela chuan aron om zui boka alu chu han tuain an har chuale meu chuan thuthleng pakhata hian alo thu reng towa chulai hmuna chuan engtin nge alo om dei theiti chu a hre ho lova heti lai hian phone hi run ri in rang tak chuan phone ri chuan chang nga la heti lai tho hian dawhkana file pakhata hian symbol danglam tak mai hi alo in ziak le ringot to boka ron phone tu chu raymond a hi alo ni ya Dahṭhatna a to le to lo alo zot hi alo ni ya Rebekai chuan thli wanga Dahṭhatna tlema tok ti mai lo chu Dahṭhatna dang anei lo thu chuan alo changa Rebekai in phone da hnu chuan Raymond a chuan a taksa chuan symbol danglam tak tak chu a zia chhun zom le nga la Rebekai po chuan a ruang sawng bol tur pahnih na chu alo la chuak le me ka ma se heti lai tak hian lai chu aron thim ta hlau mai heti lai hian a mithi ruang lu le kut vel alo che ni ti hi hrengat se chu Rebekai hi lo luat wangin a thidang thei hial o me a phone battery la chu a thi tre pa wangin office lama chuan bati zong tur chuan avakal pheya drawer chunga box pakhata hian bati lem hi lo in ziakin a chungan hong chu paper strip pakhat hi alo oma bati om ta lo chu paper chu halin ruang omna lama chuan akal phei le a mithi ruang kut chu loin thlak thla in ngai that lo na em po nei lo chuan a om dan pa ngai chuan an sim rem le a banga symbol a hnung lampanga om chu ama hian a ron de a chumi mai pi lama sit chunga ruang chu aron che boka sit chunga ruang chu rap omzet mai hian ron nuin amit la chu avar vek mai boxia rap thlak takani chu ruang po chu a sawng bol zo hnu chuan halral na hmuna chuan a hal zui le nga la a ruang sawng bol tur pathum na po chu la chuak le ngalin chu ruang chu a duk na sa in zeina hnu hma te chu alo om thle thlu mai boka room chunga chuan thom danglam tak mai hi ron omin enfia tur chuan Rebekai chu akal chuak zui nga la heti lai hian a ruang sawng bol tur lu chu ron che in a ron hoi kuala dawhkana paper pakhata chuan symbol danglam tak mai hi ama chuan alo om le ringot mai boka an office lama po chuan eng thil emawni thil dum chela hi Rebekai chuan ava hmuwa atira chuan an pu Raymond ani mai tura chuan an ngaya ma se amit an khap lai chuan chu thil chu a bo le ta dei maya a thil hmu sual mai ni tura chuan Rebekai chuan a ngai le ta zoka ruang sawng bol na lama aron le chuan a ruang sawng bol tur chu alo bo dei maya angai na chu hrelovin mak chu ati hle a heti la hian phone chu ron ri in Rebekai chuan rang tak chuan phone chu an pick up nga la phone le lama tanga ron betu chuan he thil hi iti le ithiam lo vekani aron tia a thil hriat mak ti le laulutuk chuan phone chu da zui nga la ma se phone la chu ron in ring le ngalin lak po chu alangam to lawa kalson ngalin a hmui chu a hupa chuti nak lain akuta chuan thisen hi alo kai treu maya akor chu han phelin a han rufa ya ma se akut chu uluk taka an enchian le hnu chuan eng thil ma chu alo kai le to si lo phone la kha alari renga wangin Rebekai chuan voi khat chu an pick up le a
phone le lama run chang tu chuan mi bo report adu thu hi alo hrila Rebecca chuan ama run phone tu chu tu dang ni lovin apa ni ti chu a hre thei nga la apa bena hian a fanu kumsom pali mi chu ambo thu hi arun soya Rebecca chuan ambo ni le kumte khamizana drugs na sataka arui dan te chu chiang takin ala hre thei boka police te chuan benabula chuan darkar somni pali lo la ngak tur le chumi nu chuan police ten an zon tur thu chu an lo hrila ma se bena chuan police tu soi chu ngak man to levin chumi zan la chuan a fanu zong tur chuan alo che chuaka ma se van dui thlak deuh maiin apa chuan to sual tok palin chumi zan chuan a boral pha a kha thil thlenga wang khan Rebecca chu alain thiam thei hau lova a visiona chuan thil nung dang lam tak mai hi lo hmu in a hlau lu tuk chu ni kor helovin a om zui ta ni an har chuale meu chuan jing lo ni to in a khuma hian a lo om le dei towa bedroom a chuan in en turin a vatlan lu ta heti la hian a kong khar puya chuan tuiman hian kong khar chu arun chum dop maya en fia tura a chu la hian bedroom dar thalanga chuan min lo lu ti ro ti hi ama hian thu hi alo in ziaka kong khar wa hong chu an mani sponsor tu keli kha lo ni ya Rebecca chuan ina ho lai le bitan pui tura a som lai resi lawa angai na chu a hre lo hle maya keli bula chuan damdoi engma ati lo thu chu han khilin keli chuan Rebecca chu ron ku a Rebecca chuan na zet mai hian keli chu lo ku le ta keli lau thong chuan Rebecca chuan nam sona Rebecca mit chu alo eng vek maya keli lau thong lu tuk chu kong khar lama chuan tlan chia ta tuma ma se Rebecca chuan ron zuanin banga te chuan anam pop maya akut zung tang te chu se bun sakin botol hon na mang chuan aluwa te chuan a chhun pop maya ati hlum zui ta ni Rebecca chu athil ti thalo taka tang chuan aron har chuak le ta thut ni turani a hlau thongin amang ang hle maya akut chu silfain Raymond chu va phone a Raymond chuan mortuary lama rang taka lo le tur chuan alo ti ya atira chuan Rebecca chuan alo du chi lawa ma se Raymond chuan athil ton zong chu a hriat vek thu lo hilin rang taka local tur chuan alo ti ya thil engkim hre chunga alo hril lo wang chuan Rebecca chuan Raymond chu a hot le maya heti lai hian a hnung lama len reng keli I thifel der to kha aron ding chuaka a hlau lu tuk chuat lan chi a magdeu mayin keli tak chu kong khar pon lama chuan alo la om reng si khang thil thleng zong kha angai tuana dik lo mai alo ni mela ama ngai tuwa keli local po chu boi pui man to lovin man mo tak chuan mortuary lama chuan akal zui ta ni Raymond chuan Rebecca bula chuan tharau sual tam takin mihring taksa possession tum thin thu le an du zong takan mu thei bik thin lo thu te chu alo hrila ama Rebecca nge chu tharau sul te chuan an du nia hriat thu han hrilin a chak lo na rang mangin Rebecca chu tharau sul te chuan an lo bei hi alo ni ya Raymond hian kum khat chuang zet chu hetiang thil hi lo zir toin athil hriat ang te chu Rebecca chu an hrila ama ronti boi tu tharau sul ming chu an hriat chu angai thu le chu ming chu an hriat chuak thei ni chuan rem hun lama an thon let thei dan tur chu Raymond chuan a han hril fi a ma se Raymond an a sei zo ma chuan Rebecca chu tharau sul chuan aron possessa Raymond chu na sa taka soi chia in Rebecca chu dokana tang chuan a the thla throi maya Rebecca chu ron tho chukin man ruwa chu la a Raymond chu ti hlum chu tuma ma se Raymond chuan a kor chu han phelin a taksa a protective symbol mang chuan Rebecca possess tu tharau sual chu alo dang le ta tharau sualin ati natma chuan Raymond chu pon lama chun tlan chuakin kong khar chu kal nga la Rebecca po chu run pa ngai le to in Raymond ne na chuan chuatir tur chuan ange na ma se Raymond chuan Rebecca chu kong khar chu hon sak lovin akal sana boina tak chu mortuary chunga chuan ain tran don ta ani mel khop mai ruang song bol na do kan bula chuan tharau sual churun in larin Rebecca chu tlan chuan tum thina ma se tlan chuna tu reng chu a si lawa
amang an thlak tak zetani buaina belcha turin api boral to thla chu pon lama chuan arun le in lar zui api thla chuan pon lampang chu avo thu le atunu chu kongkhar ron hongvat tur chuan alo tia kongkhar chu na tak tak chuan ron chu bin a hnuwa phei chuan auri poni to levin rumri hi ani dok ber to maya Rebecca in a hnung lampang an hoile chuan apa bena hi thi hnuang mai hian lo dingin in zeina chemte hi alo keng buka Rebecca bula chuan ama chu in ti hlum tur le thi tupia lama an lein to khom thei tur thu hi alo hrila apa chuan in zeina chemte chuan akeya chuan aron chhun sak pop pop maya apila chuan kongkhar chu na zet mai hian aron chum boka ma se heng thil po hi Rebecca suang tu na mai hi alo niya in zeina chemte zok chu ama hian alo hum reng mai hi alo niya ama lema tlema alo in ti hlum lo chau hi alo ni apa thla chu ron in lar le in a hlau lutuk chu room danga chuan Rebecca chu a biruwa hun thom la chuan a beng bul loka chuan a thi tur thu te chu an ron soya Raymond chuan office lampang chu ron phone in Rebecca chuan alo chang thei to boxi lo mang an thlak takani eti lai hian apa thla chu aum to lawani ti hre in ruang po kha alo om le towa ama ke alo in chun na chu 3 tur le ti 5 tur chuan lau thong tak chung si chuan akal chuaka ake hliam a thui lai te chuan ruang chu ron thu chuaka ma se Rebecca in a ve en ve le chuan ruang chu fel fai tak hian alo mu le thina ake hliam te a thui fel hnu chuan ruang chu en dik turin avakal pheya chuti lai tak chuan ruang chu ron thu chuak thutin Rebecca ne chuan anin sual zui ta ni mithi to ma ni se alo chak em maya chuti anga enga mo chen anin sual boi hnu chuan Rebecca chuan chu ruang chu a phur hlom thei ta hrama chumi hnu chuan phone chu ron ri in Raymond nen chuan anin bi a thuala hril zo man lo thlarau sual thon le dan tur chu aron hril fi a Raymond aron hril ang chuan athisen chu mithi ruang chunga chuan a han fara in halralna mai al chunga chuan an nor luta ma se thok tlat lo in halralna thuk chu aron la puak zui na tak chuan Rebecca chu vor leta a hun kal to flashback churn langin damdoi in pakhata hian stretcher hian an lo nor meka chuta ron har chuakin in halralna thuka hian ama chu alo om mek hi alo niya Rebecca chuan chu thil tak takani theilo tak takani lo ti chuan magdeu main aron har chuak le lol maya chu thil chu angai tu na mai hi alo ni le hlau mai chuta Rebecca chuan Raymond chu han phone in a thil hril kha a tho lo thu chu han hrila Raymond la chuan alo phone lo thu han hrilin ram huain ati der mai ni thu chu alo hrila ma se Raymond chuan basement lama chuk thlatu le chuta chuan te pa thu te chuta tang chuan thil engkim a chian thei tur thu hi alo hrila lau thong tak le fim khur tak chung chuan basement chunga chuan a zok lut thla a hlo ang nge chuan tlarau sual chuan lo ti buain thil te chu an lo tla pop maya ma se adu tak tep chu zuk la in man mo tak chuan atlan chuak le ngala chu tep chu han play in ram huai no bo thei dan tur chu Raymond chuan alo soi fi a paper strip chu hal tur le chum himang chuan symbol dik tak zong chuak tur chuan alo tia chu symbol chu tlarau sualina possess ruang chunga chuan da turati in chumi hnuwa chuan halral tur chuan alo tia tlarau sualina possess thisen chu mangtangkai tur chuan alo hril boka tlarau sualina possess Valerie chu Raymond hian kuang chunga hian alo la khung tha a paper strip chu han halin banga chuan symbol lo om chu azong kuala symbol pakhat lo eng chu hmu in chumi ang chi chu treya chuan anda zui boka adang chu azong zui zela angai tu na lama chuan apa bena khan lo ti buai le in a ngonga te chuan arun reka ma se chumi lakatang chuan atal chuak le thei hlau mai chuta basement lama chuan kongkhar thu ruk pakhat hi hmu chuakin bang ong atang chuan room chung lampang chu azuk biya chuta chuan Raymonan Valerie i asoi salai chu azuk mutheya
a thil bina tanga an hoisawn le chuan ama zawk chu kuang chunga hian alo om le reng towa ti chuan kal chuak le ngalin paper strip chu a hal le ngala symbol pahnih na po chu reilawa chuan a hmu le ngal boka in chung lama chuan chho le in supply closet chunga chuan symbol pathum na chu a han hmu chuaka a pali na chu bathroom chunga chuan a hmu le boka ma se a chua le mai in kongkhar chu ama chuan aron inkal tatlat mai bathroom chunga chuan tui churon lutin aron tling zui ngala rebekai hlau chu bathroom chung lama tang chuan tlan chua tumin atlu sual chuan bathroom singka chuan in tawin athidang zui ngala a hun kal to churon lang le in apa bena hian a fanu rebekai chu dil kama hian a zuk mu chuaka ran puina ta chu han avin tuma anong kal si lawa rebekai chu lo om ri tur le ran puina azon tur thu chu hrila apa bena hi tlu sualin lunga tak chuan alu chu vo in a thi pha ta ni rebekai po chu lo har chuak le to in thil engkim chu alo pa ngai le towa rebekai chuan an office lama chuan symbol lama a hmu rang rang taka treya chuan da khomin a hnu rei vak lawa chuan basement lama hian Valerie out home chu hre in a chuk thla a Valerie chuan rebekai puina chu alo nge na rebekai chuan pui chuan tum do ut mana ma se ami sun ka rengin rebekai ti sen raymond na lo laksa chu la in chung lama chuan a chuak chho le ngala ruanga symbol omna chu rebekai chuan han zong kualin a topa chuan mi pakhat oma hian alo om hlo maya chu pa chu ruang song bol na dokana chuan handa in aron che a ma se symbol tray kha a oma chuan handa in chu ruang po chu chelo chuan a om zui vele ngal mei boka rebekai chuan valerie thisen chuan chu pa chu han chiwin annu reivak lawa chuan ama ti buai tu tharau sual ming chu pa ruang chala chuan aron in ziaka rebekai chuan adik taka thlangani ti in hre in chu pa ruang chu halral na chuan da in a halral zui ta ni chutia ruang a halral nu chuan basement lama a chuk le don lai tak chuan tharau sual apa anga in lar chuan alak top lo ti chuan rebekai chu basement lama chuan anam thla zui ta ni rebekai chu ain so na do wang chuan ni kor helo chuan a om zui le ngala chuta a hun kal to flashback book churon lang le in khatia benan a fanu thi chonga ram hnuya hmu khan tran puina zon tumin a kal zui ngala ma se van doi thlak deuh main tharau sul kha hmu in a hlaulu tu kha tlu sualin alu tak tawin alo thi pha hi alo niya rebecca i aron harmeu chuan apa chu alo thi fel der towa hun pa ngaya chuan let le to in rebecca chuan apa hne na chuan ama wanga thi ni wangin ngei dam chu alo dil mol mot maya apa chuan ain thiam lo na te chu pai bo to tur chuan alo ti ya rebecca po chuan apa suyang chuan a thei hil to tur thu chu hrila chuta atak tak rama chuan ron har chuak le in khua po chu alo eng vek tuwa akuta thisen kai hnen tuang te po chu pakhat ma alo om le to lova ma se in hnuai lama chuan Valerie out thom chu hre in azuk chuk thla a rebecca chuan Valerie chu ata na tang chuan han la chuakin ma se Valerie chu ama tak tak ni to lovin tharau sualin alo possess vek to hi alo niya mi anu ti chuan rebecca chu anam thluwa tha tu mek lai chuan raymond chu ron thlengin a oma ta tu mang chuan Valerie chu aron nor beta ti chuan ata na boma bok chuan atan tir le ta ni office lama chuan raymond chuan rebecca hne na chuan ama chawa tharau sual ama chon tir wang chuan ngei dam chuan dila Valerie chu mihring tak takani to lo mai pialama hun lo la zel tura midang ten tharau sual possession an nei lo na turin Valerie thisen chu atangkai thu chu hrila raymond chuan hun masalama a tho puite po alo chan hial to thu chu hrila ma se rebecca chuan a thil ti mek chu nun ron thlak ti in a hna tang chuan a bang zui ta ni ma se raymond chuan Valerie thisen awangin nun na tam takan chan him thei tur thu chu han hrilin ama rebecca ngei po chu tharau sual lakatangin a him reng thei lo tur thu chu a hril tel boka a zel thei ani chuan a chakle zual theina turin a pui thei thu chu raymond chu na hrila ma se thil soite chu ngai poimo du lovin rebecca chuan mortuary chu a chu asana
mà se pona chuak fel deuh chi tia chuan naupang infiam na hmuna tlarau sual lo ding chu va hmuwa a him tak tak thei dawn lo ani ti in hria in a hnangai chu chet le mai chu ril ru ka ti chuan in chung lama chuan a lut zui le ta ni